Pathian thu thiang hlim lo nga thlang u Ezekiela bung som thum pakhat atangin ai kupta chu sidar thing nen te khinani tin heti hi ani a kum som le kum khatna thlathumna chu mi thlani khatni a chuan lalpa thu chu ka hne na alo thlanga mihring fapa ai kupta lalfa ro le akhwa le ami te hne na soila ro puina a tu nge I an le ngai ro Lebanon zar moi le buk limcha sang moi azik chhum kara leng I yange sik tui thiang chom lipui siama thang tual tual aphun na luiten an luan vela ram thing tin chom nan alwan tire chutin ram thing zong he in asang zawale azar athang atanga sei tui tam tak chom niang narin bu an khware azara chungleng ten azar hnuaya satin rengin no an nei a hlim hnuaya hnam ro pui zong an chenge chutin a mawi a ro puina azar sei zelin azung tan tui zong a hniang hna re pathian huana sidar thingten an ching love azar far thingin a yang zo lo atang po thingsia in a yang hek lo a moina a pathian thing a ching zove atang titamin kasiam moya pathian huana eden thing zong ten an it si ke ti in chuwangin lalpa pathian chuan heti hian ati ani alo san ema chhum te zinga azika lena athin lungin asan zia chu achapo puya wangin namte zinga mi chak tak kuta kaman ti rang aswa swal zia angzelin a hrimanga ka hnot chuakang tin ozebmi namte zinga ti bai om takte chuan an kitanga an hlui hlonang tlanga te ruama te atanga tlarem rumanga churam tuiluan kor zong zonga te azar te chu atliak rem rumang khovel mi zong zong te chu a himata an chuakanga ama chu an kalsanang a chhiatna a chuan chungleng sawa zong zong te an chenganga atang chunga te chuan ramsa te an omang heng hituya chom thing zong zong an in ti san lova an zik chhumkara leng lova tuya chom thing reng reng in an san zia an chuan heklo na tur ani leimun hnuai hnung berakhwar khuruma chukta mihring fa te zinga kal turin thina aman tir an ni vek to si a nalpa pathian chuan heti hian ati ani se ola a chukni a chuan tui thuk tak chu ama ka sun tira a lui te ka chol tira tui tam tak te chu an luang lova Lebanon ama ka sun tir boka ram thing zong zong te ama awangin an chau zo ta nam te po atlu thoma chuan ka ti khura khwar khuruma chukto te hne na se ola ka pai thlak ni chuan eden thing zong zong te Lebanon a thing tang tha te Lebanon a thing tha tha te tuya chom zong zong te chu lei hnuai hnung bera chuan thlamuanin an omta khandaya tha te hne na chuan se ola an chuk ta boka ani namte zinga a hlim hnuaya cheng thin a kut ke te ngei po chu eden thing te zinga ro puina le len na a tu nge nang ang om ma se eden thing te nen chuan lei hun hnuai hnung bera pai thlak ini ang khandaya tha sertan lo te zinga imu turani hei hi faro ale akhwa le tuite chu an ni ti hilalpa pathian thu chuak ani bung som thum pahni na tin heti hi ani a kum som le kum hni na thla som le thla hni na chu mi thlani khatni a chuan lalpa thu chu ka hne na alo thlenga mihring papa ai kupta lalfa ro asun na hla phuala a hne na namte zinga sakai bak nei wanglai an pui chu tui pui ole pui I yang zo ke I hnara tuite ti phuanin I ke in I choknu I luite I ti bol hlo zo ta lalpa pathian chuan heti hian ati kalenin ka khuang chia mitam tak nen kalenin an man nge yang che ka hlui hlo nang chia khomwala ka payang che tam laka chungleng zong zong ka ko khomang I chunga ka titla yang leipum pui ramsa nangma in tang tena isa ka hluyanga iruangin ruam te akhatang I chen naram tlang thlengin ka bualang I thisenin kortin akhat bokang nangma in ka ti chimi huna che chuan van ka khu in arsi ka ti thimang ni ka hlia bowang chumin kha in a eng a chhualwang van eng zong ka ti thimang I chunga irama thim ka len tirang ti hilalpa pathian thu chuak ani tiro
Ishiat lo uraman namte zinga ichiat na ka thlen huna chuan mitam takte thinlung ka ti chi ayanga ani mitam tak nang ma makti in ka siamanga anma aka khandai ka vili khuna chuan nang ma awangin annalte po in rak thlak an ti in an hlau em itluk ni a chuan mitinin an nun chan hlavin an khurang lalpa pathian chuan heti hian ati si a babulon lal khandai ichunga alo thleng don imi te katluk ti rang ral shat mi te khandai namte zinga ti bai berte anni anti chhia ang ai kupta mi te ro puina ami pui zongte an bora lang tui tam tak kam ram sa zong ati bora lang mi ke te chuan apal nu to lovanga ram sake te po in apal nu to hek lovang chutin tui ka ti fi manga kaluan ti rang lui te chu hriak angin ti hilal pa pathian thu chhuak ani ai kupta ram ka ti tiau chhiata a nga na zonga sarwakin a chhunga chengte karot bo huna chuan ke hilal pa kani ti an hringe yang hei hi an tra hla tur chu ani nam tin fanu ten hei hian tapin ai kupta le ami zong te an su nang ti hilal pa pathian thu chhuak ani ai kupta lal chu ole nen te khin ani tin heti hi ani a kum som le kum hni na chu mi thlani som le pangani a chuan alpa thu chu ka hne na lo thlenga mihring fapa ai kupta mi puite chu tra vakla ama le hnam hing thang tak fanu te chu khwar khuruma chukto te hne na lei hnoi hnung lama chuan pai thlaro moina a tu nge khum le chukla sertan lo te zinga chuan zal ro khandaya tha to te zinga chuan an tu anga khandai hne na pe kan ni to a ama le ami zong te chu hnuk bo ro u se ola omral shat mi chak tak te chuan ama le atan pui tu te an bia ang an chhuaka an murenga khandaya tha sertan lo te chu chuta chuan asar le a ho te zong an oma an thlan te chu ama vela a oma an za in tha khandaya lu ve kan ni an thlan te chu khwar khrum thuk bera a oma a thlan vela chuan ho te an oma an za in khandaya tha ve kan ni a minungram tiral ti tu te an ni chuta chuan ilam le a thlan vela a ho te an oma an za in tha khandaya lu lei hnuai hnunga sertan lova chuk minungram tiral ti tu te minungram tiral ti tu te an mol phona khwar khuruma chuk pui tu te an ni a mi tha te zinga ama le a ho te mutna an siam saka an thlan te chu ama vela a oma an za in sertan lo khandaya tha an ni an hlau omna chu minungram ral tritna ani thina khwar khuruma chukta te nen chuan an mol phona an phura mi tha te zinga chuan an om tira chuta chuan mesek le tubal an ho te nen an oma an thlan te chu ama vela a oma an za in sertan lo khandaya tha an ni a an hlau omna in minungram atiral ti si thina sertan lo mi chak tu te indo hriam hreine na se ola chukta te an khandai lukhama an ru te chunga an pho te om hne na chuan an mulovang an ni zong minungrama mi chak tiral ti tu te an ni si a nang chu sertan lo zinga bungrem rumin i omanga khandaya thi te hne na i mu ang chuta chuan edom alal te le a ho tu te zong an oma an chak te na a khandaya tha te zinga an zalani sertan lo khwar khuruma chukto te hne na an mu a chuta chuan hmarlam ho tu te an vain sidon mi zong tha te zinga chukto te chu an oma an chakna in mi atiral ti thina a an zaka sertan lovin khandaya tha te zinga an mu a khwar khuruma chukto te nen chuan an mol pho tlang ta ani faro a chuan alo mu anga ami te zong chu a thlamuan phang faro ale asipai rol zong khandaya tha te ngei po chu ti hilal pa pathian thu chhuak ani minungrama chuan ral titna kalem tira sertan lo khandaya tha te zinga amu ang faro le ami zong te ngei chu ti hilal pa pathian thu chhuak ani bung som thum pathum na pathianin ezekiel chural veng tua asiam tin lalpa thu chu ka hne na alo thlenga mihring fapa inam fa te hne na chuan thu soila an hne na ram chunga khandai chu ka ron thlen chuan rammi te chuan an zinga ta mi pakhat an thlan chua en thlatua an da chuan anin ram chunga khandai lo thleng a hmu chuan to toro ta ha manga mi pui te chu a in ral rin ti rang
ti chuan tu po to torodri sia a poisa lo tu chu khandai lo thlengin boral pha tama sela athisen mo chu ama ngein aphur tur ani to torodri asiata apoisak lo awangin athisen mo chu aphur mai tur ani alo poisak ero chuan anuna hum him don ani ama ero chu en thatu chuan khandai lo thleng chu a hmu'a a to toro ta ham lova mi puite chu an in ral rin lova khandai chu alo thlena an zinga mi tu emo in aboral pha chuan a kholo na in aboral ani anga athisen phuba chu en thatu laka kala ang turo chutiang chuan nang mihring fapa Israel chhungta tan en thlatua ka siam che ani chuwangin kaka athu chuak hi ngai thala a hne na ta in ral rin na tur tho chu an hne na shiro misuak swal hne na chuan o misuak swal pa I thi ngei tur ani ka ti in misuak swal chu a om dan kal san tura I hril lo chuan misuak swal chu a kholo na a thi anga athi sen phuba ero chu ilaka kala ang ama ero chu miswal chu a om dan kal san tura I hrila a om dan a kal san si lo chuan a kholo na a thi anga nangero chuan inun I hum him ani ang mani mo phurna tin mihring fapa nangin Israel chhungte hne na thu soila hetiang hianin ti a kan bo chian na tele kan sual na te chuan min dela chunga wang chuan kariralani engtin nge kan nun thi rengang in ti a an hne na chuan anuna kanun chung chu misok swal thina a hian lom na reng ka nei lova misok swal in om dana kalsana anun hi kalom chong ani zo in om dan thalo atang chuang Kiru o Israel chhungta u enga nge in thiang le ti hi lalpa pathian thu chhuak ani ti in soiro tin nang mihring fapa I hnam fa te hne na chuan soila mi fel na chuan a bo chian na ni a chuan ama chu a chan him lawanga mi sok sual na po in a sual na a hoisan ni a chuan a ti lawanga mi fel la chu a sual na ni a chuan a fel na in anung thei bi khek lawang mi fel hne na chuan inung nge yang ti ka soin a fel na ringa thil a ti sual chuan a thil fel ti pakhat ma hria reng ani lawang a thil lo ti sual na a chuan a thi zawkang tin mi sual hne na I thi nge yang ka ti le thungin a sual na te a hoisana a thiang le a dik a lo ti a mi sual chuan mi da kham te a pek kira a thil ruk te a pek le a nun na dan te a zo a kholo na engma a ti lo chuan anung nge yanga a thilawang sual na a lo ti tak engma kha hria reng ani to lawanga a thiang le a dik chu a lo ti to a anung nge yang ma se I hnam fa te chuan lalpa thil ti dan hi a rual love an ti in an ma ni ti dan a fel lo zo ka ni si a mi fel chuan a fel na a hoisana thil sual a lo ti chuan chumi awang chuan a thimayang tin mi sual in a sual na a hoisana a thiang le a dik chu a ti chuan chumi zara chuan anungang ma se lalpa ti dan hi a rual love in ti a o Israel chhungta u mitin ma ni ti danang zelin karel sakang chu a ti a Jerusalem chiat thu lo thleng tin heti hi ani a kan sultan kum som le kum hni na thlasom na chu mi thla ni nga ni a chuan Jerusalem ata tlan chuak mi pakhat ka hne na alo kala khopui chu hne ani ta aron ti a tin chu mi tlan chuak chu alo kal ma tlai lama chuan lalpa chuan ka chunga akuta ngata jing lama ka hne na alo kal chuan ka ka mi lo an tir mana ti chuan ka ka chu ka anga tong thei lovin ka om talo mi pui sual na tin lalpa thu chu ka hne na alo thlenga mihring fapa Israel rama mun ram to nuwa om te chuan Abraham chu pakhat ani a ram chu alo a keini ero chu tam tak kan ni a ram chu ro chun tura pek ani to ang chu ti in asoya chu wangin an hne na chuan lalpa pathian chuan heti hian ati sathi senin eya in mirim te lama in mit te in len chowa thisen in chua nangnin ram chu in changang mo in khanda in ringa thilten om in ti a mitinin then om pa no pui in ti kholowa nangnin ram chu in changang mo hetiang hian an hne na isoi turani lalpa pathian chuan heti hian ati ani anuna kanun chung chu mun ram to hnuwa om te chu khandain an tunge nge yanga ram laka om te chu sakol hne na eizo atan ka pe anga kul nget le pu ka om te chu hripuin an thi ang tin rampo chu ka ti chhia in
rap thak taka kasia manga athil ti theina achapo pui chu akin to ang Israel tlang te chu thalera achangang tu ma an veivak to lowang thilten om an ti awanga ram chu ka ti chhiata rap thak taka kasiam huna chuan ke hilal pa kani ti an hria ang zol nei thu ala thleng ngei don tin nang mihring fapa bangbul kongka ate inam fa te chuan an soi huai huai ang chia mitinin an unau te hnena ho te ukhai lalpa hnena ta thu chuak ingai thla ang u an ti ang tin a hlop hlopin I hnena an lo kalanga kami ti ang main ihma a an thu anga I thu an ngai thla anga ma se an zom chuang lawang an ka in mangai na satak an tilanga nga an thinlunge ro chuan hlep na lam apanang tin ngai te nang chu an tan chuan mangai na hla moi taka sakle tum ang ini ang I thu te chu ngai thlama se an zom chuang lawang hei hi alo thlen huna ngai ro alo thleng me ke an zinga zol nei om ti an shedon nia ati e tiro ati a bungsom thum palina Israel beram pute tin lalpa thu chu ka hnena alo thlenga mihring fapa Israel beram pute hnena thu soila an hnena beram pute hnen nge ya chuan heti hian lalpa pathian in ati ani Israel beram pu mani in chom mai te chu an chunga pike beram pu te chuan beram chu an chom lowang em ni a thau te chu in eya a hmulin in thuama a thau te chu in tala beram te chu in chom si lo na tuar te in ti chaklova dam lo te in ti dam lova ru tliak te in tuam lova no bo te in hroi kir lova bo te in zong heklo khau tak le na takin in thunun ta zoka beram pu te anom lo awangin ti darin an oma an dara ram sakol te chaw mai an lo nita a ke bar ka beram te chu tlang tin le mol tina an wak bova ani ka beram te chu lei chung zong zong an lo dar ta ngai sak tu le zong tu reng anom lo ti in soiro ati a chu wangin beram pu te u lalpa thu hi ngai thlar u anuna kanun chung chu ti hilal pa pathian thu chuak ani beram pu an om lova beram pu ten ka beram te an zon lova beram pu ten ka beram te an chom lova an mani an in chom zo ka wangin ka beram te chu ram sakol te chaw mai an lo ni a ka beram te chu sase mai an lo ni tange ya chu wangin nangni beram pu te u lalpa thu hi ngai thlar u heti hian lalpa pathian chuan ati ani ngai ro u ka beram pu te chu ka do ani an kut ata ka beram te ka chu anga ka beram te an en kol na ka ti to panga beram pu te po an mani an in chom to heklowang an ang chunga ta ka beram te ka la chhuak anga an ta nei tur an ni to lo nan ti in beram pu tha heti hian lalpa pathian chuan ati si a ngai ro u ke ma nge hian ka beram te ka zonganga ka zong chhuakang beram pu ina beram dar te zinga a beram rol te azon lai angin ka beram te ka zong chhuakang khodur ni le thim hnuai an dar na zong zong ata ka zong chhuakang tin mi te zinga ta ka la chhuakanga ram tin ata ka khomanga an ram nge ya ka hruai lu tang Israel tlanga te tuikor ruama te mi chen na mun zong zonga te ka tlat tirang lo bet thatak muna te ka tlat tiranga an huang chu Israel tlang sanga te a omang huang thatak chunga an bokanga Israel tlang chunga lo bet dong muna te an tla ang keima nge in ka beram te chu ka chomanga ka bo tir hle ang ti hilal pa pathian thu chuak ani bo te chu ka zonganga no bo te chu ka hruai kiranga ru tliak te chu ka tuamanga dam lo te chu ka ti chakanga a thau le a chak te chu ka ti bowanga dik takin ka chomang tin nang ni thu a zong o ka beram rwal te u heti hian lalpa pathian chuan ati ani ngai ro u ka beram te kar thu ka rel sakanga beram pa te kel pa te po ran tlat na mun thatak chunga tlat chu in tan thil te nau angalangin in tlat na nei chhun chu in chil chhemai mai zo ka ni mo tin tuifim tak te chu in zo in pal nu mai ani mo ka beram te ero chuan in ra hnuan eya in pal nut nu an in ani chu wangin heti hian lalpa pathian chuan an hne na ati ani ngai ro u ke
keima nge hian ran cher te le ran thau te kar thu ka rel sakang a chaklo te chu in dar le in pang te in neka in ki te in pira in ti dara chu wangin ka beram te chu ka chan hi manga sa se mai an ni to lawanga beram te kar thu ka rel sakang tin an chunga beram pu pakhat ka da anga ka rong bol tu da vida nge chu ani chuan an ni chu a chawmang ani chu an veng tu ani anga an ni chu a chawmang tin keilal pa hi an pathian ka ni anga ka rong bol tu davida chu an chunga ho tu ani ang keilal pa nge hian ka sui to ani tin an mani ne na rem na thuthlung ka sia manga sakol te chu ramata ka tibawang tin thalera te po him takin an chenganga ngut noya te an mu hil chia chi ang an mani le katlang vel hun te chu mal ka so manga a hun te a ro ka sur tiranga mal som ro te asurang tin rama thing chuan ra achu anga leina hlok na achu anga an rama chuan him takin an omang an hong kolte ka ti tli a bo ya siam tu te putata ka chan cho huna chuan ke hilal pa ka ni ti an sia ang namdang te samim ti puar mai ani to lawanga rama sakol te eiral mai ani to heklawang him takin anom to zo kanga tuma nan ti hlau ngai to lawang thil phun hing thang tak ka siam sakanga churama chuan tramin atiral to lawanga namdang te mu sit na an tor to heklawang tin keilal pa an pathian hi an hne na ko om ti an sia in an ni Israel chung te po kami ti an ni ti an sia ang ti hilal pa pathian thu chua ka ni nang ni ka beram te karan tlat na huna beram te chu mishing in ni a tin ke hi in pathian ka ni ti hilal pa pathian thu chua ka ni ti in bung som thum panga na pathian in edom ashem na tin lalpa thu chu ka hne na alo thleng le a mishing fapa ser tlang ma chhonla a hne na thu soila a hne na lalpa pathian chuan heti hian ati ani ngai ro o ser tlang ka do che ani I chunga ka kut kale kanga thalera ra thak taka ka sia mangche I khopui te chu ka tiramanga thalera I changang tin lalpa chu ka ni ti hi isia ang an bo chian na shem na hnung bera an chiat nia Israel chung te chu khandai thil ti theina a ihlana I tai renga wangin anuna kanun chung chu thisena tam ka buat sayang chia thisenin a u mangche thisen I huat lo wangin thisen chuan a u mangche ti hilal pa pathian thu chuak ani hetiang hian ser tang chura thak taka siamin thalera ka siamang achunga mi vei wak thin te chu ka ti to phekang atlang te chu ama mi tha te in ka ti khatang itlanga te ikorle itui korwa ma te khandaya tha te chu an turem rumang thalera ka siam henang chia ikhopui te chu lo in a om lawang tin ke hilal pa ka ni ti in ria ang lalpa chu a om reng na a heng nam pani te le ram pani te hi kata ani a kanei mayang iti awangin anuna kanun chung chu ti hilal pa pathian thu chua kani I thin rim na angzel le I huat na awanga I sik na iti lan angzel in ka chedon ani I chung thu ka rel huna chuan an jinga ka tilangang thalera siamin anom ta a ka hne na pekin anom ta tia Israel tlang te isoi chiat na zong zong chu keilal pa hian ka hravek ti ila ria ang ka chunga ika a intilianin ka chunga thu itui tama ka hravek mai hei hian lalpa pathian chuan ati ani heti hian lalpa pathian chuan ati ani leipum pui lom nan thalera ka siamang che Israel te ro chun thalera achana wanga ilom ang bokin I chunga ka ti ang o ser tlang le dom zong zong apumin thalera achangang ti chuan lalpa chu kani ti an ria ang bung som thum parukna pathian in Israel malasom tin nang mishing fapa Israel tlang te hne na thu soila nang ni Israel tlang te u lalpa thu hingai tharo u lalpa pathian chuan heti hian ati ani I chunga email ma te chuan chei ma sang bol hun zong zong te chu kan ta ani ta anti awangin thu soila lalpa pathian chuan heti hian ati ani namla om chun te ta tura kiltina an eichia thalera an siam che awang le mikam tam te ti le soichia ta anom tir che awangin nangni Israel tlang te u lalpa pathian thu hingai tharo u lalpa pathian chuan tlang te mual te tuikor te ruam te le mun lo ram to te khopui ram to avela namla om chun te sapnim te puar mai le nuizat bur te hne na heti hian ati ani
chu wangin lalpa pathian chuan heti hian ati ani namla chun le edom zong zong ril ru lom taka karam nei lo in ruat chupa mi musit taka ral la ka siam tu te chunga chuan thin ur em em in thu ka soi nge yani chu wangin Israel ram chungchang thuwa chuan thu soila tlang te mual te tui kor te ruam te ne na chuan lalpa pathian chuan heti hian ati ani ngai ru namdang te chek sol na in tuara wangin thin ur tak le thin rim takin thu ka soi ani chu wangin lalpa pathian chuan heti hian ati ani I vela nam te chuan an ma ni moi phona an phur nge yang ti in ka kut ka leke nangni ero chuan o Israel tlang te u zar in chuanga kami Israel te tan ra in chuang an local mai don si a ngai ro u in lamatang ka ni si a in lam ka hoyanga ri durin in omanga chitu in ombokang in chunga mihring ka tipunganga Israel chung te zong zong an vai po in hun ram te chu siam thatina omanga khopui te chu lo ina omang in chunga mi le sa ka tipunganga an pungin an huingi lang in omdan masa angkhan ka lo ati rang chuwa atira in omdan ai ma atha in ka siamang chu ti chuan ke hilal pa ka ni ti in ria ang ani in chunga mi ka len tiranga kami Israel te nge chu an luang chia an ro chan ini anga tuna china an fa te I chan tir ngai to lawang heti hian lalpa pathian chuan ati ani nang mihring te eiral tu imi te chan thin tu ini an ti thin che awangin mihring te I eiral to lawanga imi te po I chan ngai to hek lawang ti hilalpa pathian thu chuak ani ozemi te mu sitna ka tuar tir to lawang chia mi te soi chiat I tuar ngai to hek lawanga imi te I chan ngai to hek lawang ti hilalpa pathian thu chuak ani tiro ati a Israel tan nun thar tin lalpa thu chu ka hne na alo thleng le a mihring fapa Israel chung te chu an mani rama an chen lai khan anom dan le an thil ti te in an in ti bol an thil ti te in an ti bol hlo a kahma a an om dan chu mei che fel lo la ya athiang him lo na ang mai ani a chu wangin ram chunga thisen an chua an milim te a an ti bol hlo awangin an chunga ka thin rim na chu ka hritha a namte zinga ka ti dara ram tina an dar sarta a an om dan le an thil ti te ang ze nin an chung thu ka rel saka an vakal na namte nen an thlenin ka ming thiang him an ti bor banga mi ten hem te hilal pa mi te an ni a ramata an lo chua ka ni hi an lo ti thina hian ma se Israel chung ten an vakal na namte zinga an ti bor ban ka ming thiang him chu ka leina ta ni chu wangin Israel chung te ne na lalpa pathian chuan heti hian ati ani o Israel chung te u nang mani kalai na ta wang ni lovin in vakal na namte zinga in ti borban kaming thiang him kalai na ta wang zo kin hei hi ka ti ani kaming ro pui tak namte zinga borbang an zinga nang mani nge in ti borban chu ka ti thiang him don ani ti chuan an mit mu nang mani a thiang hima ka om huna chuan lalpa ka ni ti an ria ang ti hilalpa pathian thu chua ka ni namte zinga ta ka shwai chua gang chu a ram zong zong ta ka khomang chu a in ram nge ya ka shwai lo don si chu a tin in chunga tui fim ka theanga in lo thiang himanga in bol ho na zong zong le in milim te la ka ta ka tlen fa yang chu thinlung thar ka pe ang chu a in chunga tharau thar ka da ang in ti sa ata thinlung lung anga sak chu ka la bawanga thinlung ti sa anga nem ka pe zo kang chu tin in chunga ka tharau ka da anga ka dan siama ka len ti rang chu a ka thupek te chu in vunga in zomang in pu te ne naram ka pe ka chuan in chengang tin nang ni chu ka mi te in ni anga ke in pathian ka ni ang in bol lo na zong zong ata ka chan chua kang chu a tin bu chu thu ka pe anga ka ti punganga in chunga tram atla to lawang thingra te ka ti punganga thloma ka ti lo kanga drama wanga namte zinga mol phona in tuar to lawang ti chuan in dan solte in thil ti thalo te chu in lo hre to thinanga in ten omna le in kholo na awang chuan nang ma ni mit mu nge ya in ten to ang nang ma ni wanga hei hi ti ka ni lo ti hrimai ro u ti hilalpa pathian thu chua ka ni o Israel chung te u in om dana wang chuan zak ula kim ki ro u lalpa pathian chuan heti hian ati ani in kholo na zong zong ata ka ten fal che unia chuan khopui te chu ka lo tir le ang chu a mun ram to te chu ka siam thale ang
tin ram lo cheto te chu an let anga tun ma in mi vei vak te mit mua cheto hnu ni ma sela tin he ram cheto hnu hi eden huan ang mai alo ni le ta khopui chia a lo ram to te chu lua le kul nein an om le ta an la ti ang tin in vela nam la om te chuan keilal pa hian hun chia te chu ka siam thale a ram lo cheto chu ka ti ru le ta ti an ria ang keilal pa hi ka tong to a ka ti nge yang tin lalpa pathian chuan he ti hian ati ani chu lova po hi Israel chung te chu kala dil ti rang ran rual ang maya an mi te ti pung turin in thoi na tur ran rual kut wang thla a Jerusalem ran rual te ang main chu tiang in kho pui ram to nu chu mi pui tam takin an khata ala khatang ti chuan ke hilal pa chu ka ni ti an ria ang ati a ti hian Ezekiela bung som thum pakhat atanga bung som thum paruk kan lo chiar zo le ta a kan thu chiar telal pan mal min som sak thau ro se amen